Karisma Kapoor hi chu Bollywood industry ha chuan minglar tak ania he actress hian movies tam tak achang to ma se businessman Sanjay Kapoor nen ani nei nuwa ero Bollywood atang hian about awang mai ani Karisma hi housewife anita a fa pani nein film achang to lo ta shim ani tuna ero annu pa hi anin chento a anin chento chung hian mitam tak ngai ven anron hlo chho ani Karisma Kapoor le Sanjay Kapoor in ne chung changa hian thilang khriat chu tak chu DNA in antarlan dan chuan Karisma Kapoor hian ngai sakna atok chin aloni report atanga lan danin Sanjay Kapoor ne na anin nei nu reivak lowa boina an nei chowa engthil chi nge Bollywood actress chunga hian Sanjay Kapoor hian ati tak niang le DNA report in atarlan danin honeymoon an man lain thil thalo tak mai Karisma Kapoor chunga hian a thleng DNA report atanga lan danin Sanjay Kapoor hian anupui chu a thian te na mutur chuan an norlui ani hei hi chanchin thalo tak chu ni ya ma se DNA report chuan thudik nge ni te tarlang ani an report chu zomzel danin Karisma Kapoor hian apasal Sanjay Kapoor a thian te chu mutpui adu lo ani hei wang hian Sanjay Kapoor chu a thin rim ta hle a ti chuan an nupui Karisma Kapoor hi kuta thak ta ani honeymoon manna Karisma apasarin hetianga kuta thak ta mai hi awan duai hle ani report hian atarlan zel na Sanjay hian Karisma Kapoor hi a thian ten zan khat an ria puina man tur po a soilang anti Karisma Kapoor hian in nei na hlim lo zet amanga inchu baka apasalanu poin kuta thak thin ti report awmbok Karisma Kapoor hian anin chen lain apasal laka hian kutlak thu boy complain a the lut bok ani he thil thleng van dui thlak takhi engi ngai vedan le comment lama milo share tir vedonia